Thirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk theuh a che u. Vawinia Pathian thu kan rawn ngaihthlak a, kan rawn sawi ka rawn puan chhuah tur chu eng rah nge i seng duh tih chungchang a ni a. Kan chi tuh rah pawimawh zia leh kan nuna eng chi nge kan tuh, kan chi tuh rah apiang kan seng dawn avangin chi kan tuhna hmun leh kan tuhna a pawimawh zia chungchang vawinia hianin rawn puan chhuah ka tum a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Galatia bungruk chang sarih leh chang riat. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Miin a theh apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarauva mi chatuan nunna a seng dawn a ni. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian nung hmaah kunin i lo tawngtai ang. Min hmangaihtu Lalpa, i thatna leh i ngilneihna avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, nangman i thu puang chhuak leh thei tura i khawngaihna min pe hi i hming chu fakin awm se, a tharin chawimawiin lo awm ang che. Vawiinnia nangma thu ka rawn puan chhuah tur kan nuna chi tuh rah seng pawimawh zia kan chi tuh rah zel hi Lalpa kan seng si a, tuna i thuina kan i thuina lo sawi ang khan. Chuvang chuan he sermon kal tlang hian a sawitu leh a ngaithlatute zawng zawng hi kan zavaiin kan thinlungah Hallelujah Amen thlarau lama chi kan lo tuh thar a, kan lo tuh nasat leh zualna atana min puitu a lo nih theihna tur atan leh nangma finna hmang thiam thei tura min puitu I thu chah a lo nih theihna turin i hmingin mal kan lo sawm e. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan rawn dil e. Amen. Awle, tikhanin kan thupuiah kan lut chho nghal mawp mawp mai anga, eng rah nge i seng duh tih chungchang a ni. Aw khami kha kan rilrua kan sermon chhung zawngin lo awm ta se. Leiah hianin kan hre vek a, hei sawifiah vak pawh ngai loin ka hria a, leiah chi kan kan zuk phun a, kan zuk tuah a, chutah chuanin lei chhungah chi te tak te maw eng nge hmuh tham awr hi lei chhungah kan zuk phum a, hun eng emaw ti deuh hnuah maw a chi a zir khan rah lian tak a rawn chhuah a. A hnuah phei chuan a chin leh a rah kha kan han khaikhin phei chuan khaikhin tham loh, khaikhin rual loh khawpa inlen hleih a lo ni thin a nih chu. Chite tak te kha hun eng emaw tih hnuah chuan lian takin a rawn rah chhuak a, chutiang chiah chuan kan hriat tur chu kan nunah hian a tha zawnga thil tha kan tih hote anga lo lang amaherawh chu mi tuma min hriatpui loh laia thil tha hote kan lo tih te mi chunga A lian tham ang em em a lang si lo, thil tha te tak te kan lo tih hi chi ang a ni a. Kha thil tha te tak te kan tih kha rah nasa tak hianin a tha zawng hian kan nunah a lo chhuah thei a. Chutiang bawk chuan sual pawi pawi lutuk lo anga kan ngaih maw hei te chu mi zawng zawng tih dan alawm, chu mite pawh chuan an ti ve alawm, a pawi tak tak lo tih ang zawnga sual a ni tih kan hriat reng mahse a hetiang te chu pawi tak tak lo kan tih thin hi Sual te tak te kan pawm zam hi tuna chi ka sawi ang mai khan sual pawp te tak te kan thinlunga kan pawm zam chuan kha sual te tak te kha lian takin a rawn rah a, sual hi chu e vawikhat kan tih tawh chuan a dang hi lo hring leh duh khawp mai a, chuvang chuanin kan chi tuhna hmun a chhe zawng emaw a tha zawng hian chi kan tuh reng a ni tih hi hria ila. Kan thinlungah hian chu chu kan vawn thar a hmasain a pawimawh hle in ka hria. Mihring nunah hian kan hun te, kan tha leh zung te, kan sum leh pai te, kan thil tih engkim hi chi ang a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Mihring nun kan hun hman dan leh kan thil tih hrim hrim hi chi ang a ni. Kan thil tih, vawinia ka thil tih hi naktukah a rah hi ka seng leh zel dawn a ni tih Tih hi kan hriat a pawimawh khawp in ka hria a, sual hianin sual hianin kan nuna tum lian em em chu tun hun bik te a kan nawmna tur, tun hun bik te a kan chak zawng min tih tir a, hetah a hnu lampang enge kha thil kan tihna rah tha lo a thlen theih lampang hi min theihnghilh tir a, kha a nawmna ah khan zuk in pe lut tur hian sual hianin mi lo ti thin a, hetah hianin ringtute hi kan fimkhur a pawimawh hle in ka hria a, midang nuna hmangaihna i tu nih chuan. Midang hmangaih i thlang lui tlat a kha, hmana kan sermon a hmangaihna kawng zawh tih te pawh kha lo la ngaithla lo chuan lo ngaithla ta ula thain ka hria a. Mi nuna hmangaihna kawng kan zawh fan fan tlat te hianin kan nunah hmangaihna rah kan seng dawn a. Mi nuna thatna kan tih chang chang chuan kan nunah thatna rah hi kan la seng dawn a. Chutiang chiah chuan mi chunga rilru tha lo, dik lo taka thil kan ti thin a nih chuan kan chungah pawh kha kan chi tuh ang rah kha a rawn a rawn let leh dawn nih chu. Chuan sum leh pai zawngah te pawh nakinah te pawh ka rawn la sawi fiang a, hei hun leh sum leh pai chungchang hi nakinah ah ka rawn stress deuh dawn ni. Chuan Pathian thu hi Marka bungli chang 14 ah aw ka rawn chhiar ang a, hetah hian Pathian thu hi chi ang a nih thu a rawn sawi a, chiang takin chu chu aw ka rawn chhiar ang a, Mar Marka bungli chang 14 leh chang 15 thu hi Pathian thu i lo ngaithla ang. Marka bungli chang 14 leh chang 15. Buh chi thehtu chuan thu chu a theh a ni. Aw chuan tin kawng dunga a thehna te chu heng te hi ni thu an hriat ve leh Setana chuan an rilrua thu theh chu a laksak nghal thin. Hei buh chi theh tehkhin thu hrilhfiahna mi chang a mi kha a ni a. Buh chi thehtu chuan thu chu a theh a ni a rawn ti a ni. Hetah hian kan hriat atana pawimawh ka tih em em chu kan Pathian thu hi amah leh amah vek hian chi angin a rawn tehkhin tlat mai nih chu. Chi reng reng chu kan hria nga tiraw? Chi vawinia entir nan an cham chi kha lo theh tai lang naktuk zingah thovin a rah ka zuk beisei nghal lovang. Engvang nge kan tih chuan chi reng reng chu a rawn rah chhuak tur hian hun a lo duh thin ni tih hi kan hriat a pawimawh. Pathian thu pawh chi nen a rawn teh khin a, a rawn khai khin a, chumi awmzia chu kan Pathian thu pawh hi vawi leh khata rah rawn lang chhuak nghal Thawr thawr a, maw heti hemi ka zawm chuan a rawn rah nghal ang a, chuti anih chuan hei hi ka hmu nghal ang tih lampang ni lovin kan Pathian thua kan awm tlat a, Pathian thu hi kan lak luh fan fan na ah zawk hian hun chu lo duh thin mahse rei deuh enge rei deuh lo thang thin mahse Pathian thua kan inngah tlat hianin kan nunah he Pathian thu rah hi kan lo seng dawn a ni tih Tuna Bible chang khanin a rawn tarlang fiah hle a ni. Chuvang chuan chi hi rah tur chuan eng nge ngai? Chi rah tur chuan leiah kan phum a, leiah khan a awm a ngai maw? Hetah chi hmania pawh example a kan sawi tawh ang khan chi hi chhuara kan dah chuan engtikah mah a chhunga thil awm kha ropui mahse a rawn par chhuak thei lovang. Chi hi rah tur chuan lei chhunga phum a a awm hmasak phawt a ngai ang hian keini pawh Pathian chu thil tih theihna hi kan nuna rah chhuak a kan hmu duh nih chuan a thu a kan awm a, a thu mil a kan nun hi nitin a nitin tak meuh a kan kawih a, a lam a lam hawi a kan kawih her a ngai nih chu kan kan nun hi amah a kan awm reng a ngai a ni. Engtinge Johana bung 15 Chang sarihah chuanin tihian Isua'n a lo sawi a ni, Johana bung 15 chang sarihah, Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang a ti. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan a ti. Chu Pathian thu chu chi ang a ni. Mi tam tak chu hei ka ngaihtuah thin a, an harsatna te min rawn hrilh a, hei ka ngaihtuah maw mi mi hrang hrang hian harsatna min rawn thlen thin a, amaherawh chu Pathian thatna deuh ka tih chu kan harsatna hi a in ang lo thluah a, kan sal tanna te heta kan chhuah zalen duh nih kan duhna hmun hrang hrang hi chu a in ang lo, amaherawh chu A chhanna, a solution hi chu a ngai, chu chu Isua Krista ah a thu ah hian a ni tih hi Pathian ropuina deuh mai niin ka hria a, hei Lalpa hming chu fakin awm bawk se. Chuan hetah hianin mar enge chi, Pathian thu hi chi anga lo khai khin avang hian kan hriat tur chu thenkhat chu aw Pathian hnenah i tawngtai lo mi, Bible i chhiar lo mi ka ka ti a. Ngawi rawh, Bible chu ka chhiar a, ka tawngtai mahse engtin mah ka awm thei lo, engtin mah chutiang chuan ka awm thei lo an ti a. A ni leh engtia rei nge Bible i chhiar kan tia, ni ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, maw kar khat vel te tam berah Pathian kha an lo kar ve mahse rei lo te a an tawngtai chhahna kha hmuh nghal zung zung hi an duh thin a, anmahni duh dana Pathian kha han kawih herh kha maw anmahni duh dana Pathian thu kha thlen tir hi an tum thin a. Hei hi mi tam tak buaina niin ka hria. Chuvang chuan nasa taka ka lo fuih lawm lawm duh cheu chu i i tawngtaina te, Bible i chhiarna te, thil tha i lo tih ve fan fanna te, Pathian tana theihtawpa rawng i lo bawl vena te, a ke Enge i ke Pathian lampang hawi a theih tawp a ke i lo penna te kha a tirah chuan rah hi a lo chhuah nghal lo ni maithei. Mahse, Pathian thu chu chi a nih tlat avangin engtik nia maw chuan rah a rawn la chhuah ngei ngei dawn. Chuvang chuan beidawng lo hianin Hallelujah Amen i kal zel ang u. Exa entirna pakhat ka rawn pek duh chu Sai note pakhat hi circus a an hman tur hei circus atana an hman tangkai tur hi a awm a. A tet lai khanin an va la ta a ni. Chuan a tet lai khan hetah gate bulah hianin a ke hi chain in an phuar a, theih tawpin tal chhuah a tum nasa thei lutuk a, amaherawh chu kha chain kha a chak a tha chakna ai khanin kha chain ina a pawhna kha a chak zawk tlat avang khan rei taka beih hnuah a theih tawh loh hnuah chuan a beidawng ta a, chuan chutah chuan Tal chhuah tumna rilru pawh kha nei ta lo nih chu. Chuan Sai chu rawn chaw te an pe a tikha a rawn chhang lian ta zel a, a rawn lian ta em em a, a tawpah chuan puitling Sai puitling tiat kha a rawn ni ta. Duh se chuan a chain kha maw, duh se chuan vawi leh khatah a ke kha tian la ti vak se a thapui kha vawi leh khatah han chhuah se chuan kha chain kha A tha chakna khan a hneh tawh a ni. A chhan chu a rawn chhang lian tawh. Mahse, a tet laiin chhuah tum char char a, a lo theih loh char char avang khan a rilruah tum duhna kha nei ta lo nih chu a rilruah khan a ka ti ve thei tak tak lo vang maw, ka chhuak thei tak tak lo ang tih rilru kha a nei tlat a. Chuvang chuan eng anga lian pawh ni se kha chain kha amah phuar tur khanin a tawk em em ta nih chu. Chutiang bawk chuan ringtu tam tak Pathian beiseitute pawh hi kan lo ni thin. Kan tawngtaia phur takin Pathian hnenah kan thlen ve a tikhan maw hun eng emaw ti lai chuan Pathian aw kan tawngtaia nuam takin Pathian hnen atanga kan beiseina te pawh a rawn thlen ngei ngei beiseiin Pathian hmaah te kan kun thin. Kan kun a, amaherawh chu a hnuah kha sai naute ang khan Kan duh ang khan thil kha a rawn thleng nghal mai lo. Mahse khami chhung zawng khan Pathian chuan kan tisana hi a lo chain char char a, maw kan tawngtaina a lo chhan mai lohna chhan chhan tha tak kha Lalpa hian a lo nei thin si a, kan hriatthiam si loh hian khatah tak khan sai ang khan maw a rawn lian a, duh chuan a chhuak thei tawh reng mahse, A tet laia a lo chak loh reng avang khan chhuak thei lo tura inngaihna kha a nei tlat. Hetiang hi mi tam tak hi kan ni ni tih hi kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan, Hallelujah, vawi tam tak Pathian hnenah i lo thlen a, i lo beidawng tawh a mi? Lalpa hnenah hian i beiseina i lo ti lian thar leh la, sim thei lo tura i lo inngaih te kha, Hallelujah, Lalpa chakna ringin sim turin rawn ding chhuak leh rawh. Thil Pathian hminga ti ve i tum a, mahse ti ve tak tak thei lo tura i inngaihna, i hun kal tawh i lo hlawhchham tawh avanga i hmalam huna ti ve thei lo tur, mi pawh phak ve thei lo tura i inngaihna te kha sual beihna a ni. Hallelujah Amen. Pathianin a hmang ve thei dawn lo che nia i inhriatna zawng zawng te chuanin, Pathian lampanga kal ve vak vak te hi awmzia nei lo anga i rawngbawlna te kha te bik riau anga i hriat thinna te kha Hallelujah Amen Pathian khawngaihna leh Hallelujah a hmangaihna engah hianin lo chat rawh se tih hi Isua Krista hmingin ka sawi duh ni. A chhan chu kha sai pawh kha a rawn lian tawh a ni, a rawn chhang lian tawh a ni, duh se chuan a chhuak thei tawh. Nang pawh Khatia i tisa na a maw theihtawpa i tum char char a i beidawn lai khan Pathian hianin a lamah hian a lo training char char zawk che a ni. Chuvang chuan Lalpa a i beiseina hi engmah in lo ruk sak lo che se, Pathian thu ina Pathian thu ina a tiam zawng zawng che hi chu i nunah hian a thleng dik thei a ni tih hi Hallelujah Amen Isua Krista hmingin vawiin ah hian ka rawn hrilh thar duh che a ni. Chuvang chuanin Kan chi tuhna hmun hi nichina ka sawi ang khan kan hun, kan sum leh pai, kan tha leh zung, mihring ina kan thil tih engkim hi chi tuhna ang a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan hun hmanna, kan chi tuhna ang zel hi rah kan sen seng dawn avangin engtin nge tunah hianin a hmasa bera ka sawi duh chu khemi ka rawn stress tur bikah Kan hun te hi engtin nge kan hman thin tih hi inzawt ang u. A chhan chu engvangin nge ka tih chuan kan hun hi chi ang a ni a, kan hun kan hman tamna apiang hi a rah kan seng lehna tur ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tunlai ka vei em em chu mi theih enge. Inlak eng emaw vang ah mi lo ngaihsak miah loh ula kei chu ka thinlungah hian thlarau bo vei na nasa lutuk leh midang hetah ring lo te hetah eng nge Mizo kan Mizo pui te hetah hnam dang te Pathian nena hruai duhna thinlung hi ka phak ang tawkah hian ka nei ve nasa em em a nakinah chanchin tha hril duh tih chungchang pawh sermon rawn la neih ka duh a Pathianin rem a ti ang a chuanin chutah chuanin Ka ngaihtuah thin a, ringtu tam tak Pathian neitu nia ka hriat ngawih ngawih tawh te pawh an hun hman dan ka ngaihtuah hian an hun hman dan hi a ho thei lutuk a nih chu an bulah kan kan awm a hei anmahni ka va tehna lampang ni loin hetah thlarau bo man tur tam em em laiin phone khawih hun te, games khelh hun te, movie en hun te chu a awm tho ang maw tih loh tur ka ti lo mahse a berah hianin ringtu tam tak hian kan neih tawh nih chu phone Pathian tana enge darkar hnih khat maw a in ni nitin a inserh hrang pawh thei lo phone tan chuan thil ho mai mai ah thil chul lem lo ah phone khawih char char thei maw games khel leh char char thei chuan movie ho mai mai a khatia enge va en leh char char thei khatiang ang hi mi hi kan tam lutuk a enge thalai bik pawh kan ni lo in ka hria Naua hei naupang hetah pitar putar thleng hianin ka ngaihtuah kan phak ang tawkah hian sual hianin kan hun hi a chul a ho thei ang ber leh enge a tangkai lo thei ang bera hmang tur hianin min van thlem nasa tak em tih hi ka thinlungah ka vei lian em em mai a, ka ngaihtuah sual hianin kan nuna Pathian thil tum hi a ti chhe thei lo, kan tana Lalpa remruat hi sual hianin Hallelujah rawn tihchhiat theihna Dikna chanvo emaw theihna pawh nei lo. Amaherawh chu keini hian kan hun hi tangkai lo taka kan hman chuan sual hianin a theih ve thung erawh chu kan hun kha Pathianin a kan tana remruat kan thlen lohna tura kan hun ho mai maia min lak pen sak hi a tum thin ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan i hun i hman tamna apiang kha Tun atanga kum hnih thuma i nihna tur chu tuna i hun hman tamna ber kha tun atanga kum hnih thuma i nihna tur a ni. A chhan chu vawinia chi kan tuh hi vawinia i hun hmanna kha nakina a rah i senna tur ni tih hi lo hria la, i nunah i hun hman dan inchhut la, enge i thawh vel atanga i zan mut dawn tlenga i hun hman dan lo inchhut la, thil tangkai lo leh enge tangkaina nei lo ho tak chu Isua Krista hmingin lo paih ngam ang che. Chu chu Enge kan chhanna tur, hma kan sawna tur niin ka hria, kei pawn ka mamawh em em a hei, inzirin tunlai pawh ka bei ve nasa em em a ni tih te kha aw ka rawn zep tel lawk ni se. Chuan a pahnihna chuan ka lo sawi duh chu sum leh pai pawh hi kan chi tuhna a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuan sum leh pai zawnah hianin ka rawn zeh tel duh chu sawma pakhat te hi Hei, kei chu thalai ka ni ta. Ka nu leh pa ten hetah an Pathian khawngaihna zara an lo lak lu chang sawma pakhat an pe a. Kei chuanin zirlai ka nia theih tawpin tunah ka zirna ka la ti vangin sum leh pai lampang, eizawnna lampang chu ka la buaipui lo. Amaherawh chu hetia eng eng emaw a enge heta pawisa entir nan scholarship te ni emaw chuanin entir nan tikhan rinna thlai chi emaw khatianga Ka lo dawn te hianin tun atang hian inzir lawk a ngai ka ti a. A chhan chu sum leh paiah hian mi tam tak sawma pak pakhat pek harsat em em mai. Sawma pakhat chu hei thuthlung tharah chuan Pathianin rawn pe ngei ngei ru tih ang zawng chuan a rawn ti bur tawh lo. Amaherawh chu a ngaih pawimawh em em Malakia pawh khan kha chiang takin a inziak a, a ngaih pawimawh em em a ni a, chuan chu mai piah lamah Lalpan Ka ta a ti a ni maw? Sawma pakhat hi chu kan ta a ni lo, ka ta Lalpan a ti a ni. Chuvang chuan sum leh pai a ni emaw khatianga Pathian tana sawma pakhat pek hi enge tunah khanin ni tina enge thla tina hlawh ang chi pawh kha i lo la nei lo ni maithei, keimah anga zirlai te pawh kan lo la awm maithei. Mahse kan neih ang ang cheng sawm entirna za pawh lo ni ta se, za te lo nei ta ila, za te lo dawng ta ila, cheng sawm Pathian tan khatiang anga tur atanga te tham te te a sawma pakhat pek hi kan inzir a pawimawh hle in ka hria a, chuan aw khami kha sum leh pai chungchangah ka rawn zep tel lawk ni se, sum leh pai hi chi ang a ni thei ni tih kan hriat a pawimawh a, hei rinna thlai chi tih te Mizo chuan kan uar thin a, tikhan enge Pathian hmingin tikhan rinna thlai chi te kan va thlak thin a sum leh pai zawng ten, chuan faith promise te hei Mizo phei chu Kohhran angah te pawh ni se thil khawn neuh neuh hi tam thin khawp maiin ka hria, thil pakhat enge pawl pakhat ka hriat phei chu Hetah faith promise kha a awm a, chuan a hranpa khan rinna thutiam kha a awm leh bawk a. Faith promise leh rinna thutiam kha hranpa khan lo awm a nih chu maw, pui khawp mai a. Chuanin hei ka nui zal tuk a hei. A awmzia kha in ang reng sia faith promise rinna thu tiam. Hei khatiang anga sum leh pai zawng hianin Mizote chu kan che nasa ta nih chu. Chutah tak chuan kan ngaihtuah atana pawimawh chu kan sum leh pai kan hmanna hi aw kan tana tangkai a chuan enge kan ei leh in atan silh leh fen atan leh kan tana kan nawmna atan chuan sum leh pai hi kan hman a kan thawh chhuah tur pawh a ni tak meuh mai. Amaherawh chu engtin nge Isua'n Mathaia bungruk Chang 14 atanga chang 21 ah chuan lo sawi. Leiah sul ruh, sul rul leh tui ekin a ei chhiatna ah rukru ten an reh pawh a, an rukna ah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sul rul leh tui ekin a ei chhiat lohna ah rukru ten an reh pawh a, an ruk hek lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh a awm ang a ti ta nih chu. Tlai Bible chang, tlai Pathian thu changa chiang em em chu kan sum leh pai kan hman hnemna apiangah hian mihring chu kan thinlung hi a lo awm thin. Chuti nih chuan thil tha tih nan Pathian tan i sum leh pai kha theih tawp a i hmang a nih chuan Hallelujah van lamah Lalpa hi i rilruah hian a awm reng ang. Chu chuanin, Hallelujah, amah hnaih leh zual tur te, i kawng tin reng a, i thuthlukna siamna kawngah te Lalpa hian a lo veng ang che. Chuvang chuan i sum leh pai hmanna kha lo fimkhur la, hei, mahni nawmna atana hman hun te pawh a awm ang maw? Mahni mamawh lei nan te pawh kan hmang ang, amaherawh chu chul lem lo a, mi tam tak chu ka ngaihtuah thin a, hei, chul lem lo a, pawisa hmang vak vak maw, hei, u chuak tak tak a, pawk tak tak a che hi tam tak an awm thin a ni. Hetiang hi Hallelujah awlsam taka tuna Pathian thu kan lo chhiar ang khan awlsam taka sualina kan rilru min lak pen theihna a ni tih kan hriat a, kan sum leh pai, kan tha leh zung, kan neih zawng zawng hi Pathian tan theih tawpa hmang thar tur kan ni tih kha aw kan chi tuhna pakhat a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Chuan thahnem ngaih thil thua ka rawn zeh tel lawk duh chu hei ka sawi tawp tep tawh a, thahnem ngaih thil thua ka rawn zeh duh chu. Mi tam tak chu tawngtai pui turin mi rawn ngen thin a, aw ka pum a na, pumpui ulcer ka nei chuti kha tiin rawn ti a, ka lo khawngaih thei lutuk a ni. Amaherawh chu ka ka ngaihtuah a, kan tawngtai pui a, a hnuah an thil ei te kan ngaihtuah a, an pum ina ngeih loh tur thil an ei leh char char a, thil thak, thil uih maw kha tiang pumpui ulcer ina a huat em em kha an ei leh char char a, hetah tawngtai turin mi rawn ngen leh tho sia, Pathian tan hianin chhan hi lo harsa dawn thin hian ka hria a chhan chu Chi turah sengna khawvel a nia, chiang takin thil tha lo kan ei chuan a tha lo rah kha kan seng dawn a ni tih kan chhia leh tha hriatna leh Pathian thu ngei pawn min lo hrilh tawh a, chuti chung chuan aw Pathian nen atang chuan damna an beisei ve an beisei ve nasa em em mahse an thil tha lo ei kha an sim duh chuang si lo ni, hei hi kan inzir ngaiin ka hria chuan zuk leh hmuam te chuan enge khatiang ang chungchangah te pawh ka ngaihtuah hei ka chawng mi lo ngaih mi lo Ngaihdan mi lo mi lo ngaihthiam sak ta u lang. Mi tam tak chu hetah meizial maw meizial kawmah he meizial hian maw sap tawngin smoking is injurious to health, it may leads to cancer te an ti a, cancer a thlen thei tih an ziak an hmuh reng chungin an zu char char a. A inziah ang ngei khan hetah an kum eng emaw hun eng emaw a rawn liam a, van duah van duai te chu cancer an rawn vei ta nge nge a hnuah he natna hi Pathianin min pek maw he natna hi Pathianin min pek a ni an han ti leh ta Pathian pek ni pawh hian ka hre lo anmahni an inpek ni zawk hian ka hre thin a a chhan chu chiang takin hetah hei hian cancer a thlen dawn a ni tih hre chung kha an zu lui a Cancer an rawn vei a, Pathian a thenin an dem a, thenin Pathiain min pek an ti a, amaherawh chu khami kha chu ka rawn sawi tum ber pawh ni chuang lo a, Pathian hnen atang hianin tawngtaia thil kan dil a nih chuan kha kan dilna hmu thei tur khawp a kan nun pawh hi kan lo serh thianghlim a chula a pawimawh zia chungchang khami khami chang khan kan zir chhuak thei niin ka hria a, hetah pum lampang tha lo chuan Pathian hnen atang tihdamna pawh kan beisei ang. Pathian chuan thlarau rilru leh taksa zawna damna in min pek hi a duh a, Isua Krista kal tlangin chu pawh chu mi lo pe tawh a, lan chhuah tir pawh a duh a ni. Amaherawh chu keinina heta kan thil tha lo lo ei thin kan sim duh miau loh chuan Pathian tan min chhan ngaihna hi a awm dawn lo ni. Chuvang chuan kan ei leh in chungchangah pawh kan ei leh in pawh hi kan chi turah kan chi tuhna pakhat a ni tih kan hriat a, nakina kan seng duh lo tur chu lak luh lo mai tur tih hi enge kan thinlungah khan lo awm leh ta se. Chuan chi turah sengna hi a tawp tak tak nana ka sawi duh chu. Kan chi tuh rah zel kan seng thin. Vawinia ka thil tih sual chu nakinah rah rah eng nge ka duh emaw ka duh lo emaw ka seng leh ngei ngei dawn tih hi chu thil chiang a ni a. Amah erawh chu ka la sawi fan duh chu Pathian khawngaihna hi ni. Pathian khawngaihna hi kan chi tuh rah a, tunah pawh ka rawn sawi ta hetah miin meizial zu char char a, meizial chi a nuna tuh char char a, a rawn rah chhuak chu cancer te khatiang thin tha lo te a rawn nei ta. Amaherawh chu Pathian that em em na chu maw, kha kan chi tura kan seng a, kan tawrhna hmunah pawh khan a khawngaihna hian Lalpa hian mi rawn la um zui char char a, a khawngaihna hian khang harsatna kha hmachhawn a lo do zo thei tur hian chakna hi mi lo la pe zel thin a nih chu maw le. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuta karah Lalpa khawngaihna hian tam taka zawnah tam takah chuan kan chi turah kan seng chu kan ti ve taknaah hianin maw kan han ngaih kan han chhut chian kan han chhut chiah chuan ringtute kan vanneihna chu kan chi turah kan sengna tur thil tha lo tak tak pawh hi Lalpa chuanin enge a lo ti tlem thin ka ti dawn nge a khawngaihna hianin ka kan thil tihsual kha chu lo nasa em emin Setana chuan khang kan thil tihsual hmanga min tihchhiat a min eichhiat a min min ruk min tihhlum min tihchhiat hi lo duh thin mahse Pathian chuan khang kan chi turah kan seng tur te kha Enge enge maw chen hi chu a lo enge a lo ti hniam ka ti dawn nge khang tuar thei tura khawngaihna leh chakna hi min lo la pe fan thin a nih chu. Lalpa hi van tha tak em. Kan nunah kan chi turah zel kan seng dawn a, chuvang chuan tuna ka rawn sawi ang khan a hmasa berin a chhia emaw a tha emaw a te tak te Enge sual te tak te, thil tha ho te anga i hriat pawh i lo ti fan fan na kha rah chhia emaw rah tha emaw i rawn seng dawn a ni tih kha hmasa berah ka rawn sawi a. Chuan Pathian thu hi chi ang a ni a, i nunah a rawn rah chhuak nghal mai lo nih pawn lo beidawng suh, Lalpa i beiseina engmah in lo ti thlawn suh se, i duh anga a rawn thleng lo nih pawn Lalpa ka Lalpa rawn la thleng lo mahse Lalpa ka duh angin thil hi rawn thleng lo mahse i thu aia ka innghat lui tlat e tiin Lalpa hi lo beidawn san lovang che tih kha ka rawn sawi leh bawk a chuan kan hun kan sum leh pai chuan kan ei leh in te kan chi tur rahna ang a ni chuvang chuan tai hemi zawnah hian i fimkhur zel ang u tih chungchang ka rawn sawi a chuan a tawpna ah kan chi turah sengna ah pawh hian Pathian khawngaihna chu lo awm zel thin amaherawh chu a khatah khan ka rawn sawi belh lawk duh chu tunah hian Hetah zing ka lo tlan ta a ni, ka lo tlan char char a, ka hmaah hianin ui ek a awm reng a, maw a nakinah ka tifai leh thei tho tih vang khan ui ek kha rap tai lang maw a nuah fai chu ka tifai leh thei mahse ui ek rah kher kha chu hleinem tiraw hel mai tur chutiang chiah chuan kan nunah hian A, hetiang te chuan ti mai la nakinah Pathian khawngaihna a zar a, maw tuna ka sawi te khan ilo la kawi nge Pathian khawngaihna a zar a, ka la tuar enge engtin emaw tih dan a la awm mai ang lo ti reng reng suh, ui ek kha lo rap kher duh suh maw, tihfai dan chu la awm tho mahse ui ek rah kher kha buai thlak a ni maw, a rah tha lo hi seng tur hi lo awm ta thin a nih chu, chuvang chuan kan chi turah kan seng duh loh tur nakina kan seng duh loh tur hi chu i tuh lo ngam ang u i nunah I chi tuh rah apiang i seng dawn a, eng rah nge, eng chi nge tunah khanin i tuh dawn tih hi lo inzawt la, tuna khang ka sermon kal tlang khan Pathianin finna leh hriatthiam theihna thlarau in za hnenah lo thlen tir rawh se, a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.